di ngai zuali bung ni na ina tanga ka chuak lim ka phur te reng nen school ka nai tial tiala chuan lam tur ka nga tol tol mai ka ti ni tinin muin school khata kaltang kan ni boxia min lo du lo chona shom ti jok tur chu keima hi kan yasin ni lo hei chu doi wang mai mai ni abul tran ber hi ni ka boina chu thian te tuemo han soi hong zeu turom sela o abak chu ka chun jom vengam turania min lo du talo ni point chuan lam ka siam thiam ve mai tur keima ka soi pop chona so kho ka ompalin in soi fi hlim le dan tur awang don boxia thian bul min han zui hnai deuh thuru khan thil mai ngam tur ka nei boxi lo ka thil soi tur chu ka van pam tul jing tak em voi ka chu homework kan ti lo wang hian min hremalo male min hrem dan ber kherla khan na hau si lo wa chuan hre om takani higher section lam classroom a min lu kwal tir se chona zia taka oma high school section lama zo khan homework ka ti lo wangin min hrema ti ringot hi classroom tina chuan kan an soi kwal te rengani kha anhunung bera class 10 section e room a kan lu tur zet kha chu thlan fi min bual hialin ka ria kan hnunga mi che pakhat le mi pa panin om boxi class danga anin man hruai vek to a ke ka huna thleng ve to tran vak hlei thei poni lo kan classroom ko ta tang chuan min hrem tu kan zirtir tu te zinga to khir le mi hrem dan hremak sak thei ber mai chuan min thli reng mai boka kan hnung lama mi hola chuan min lo tur sek bok nen tlan holi li mai ka chak khir mai kongka chuan ka wadak dek deka zirtir tu pa chop chuan phok fe hian mi lo en thap mai le ngala ka thi man em lawanga may we come in sar ka ti chuan come in engeni amit mengla chu chimom kher mai mi ni so mel te po puin ka ria homework kan tilawa madam in classroom tina homework in tilo thu soi kul ro watia kan nuwa chuan ka thian theu chun lo in tlar ve khap khap boka zirlai ho chun lo nui deuh that thatin ka ria ma se tu ma kam hulo anlam ka hoingam lo ne berazo kang chu enga tingi homework chuin ti mai lo ati chuan ka lo theng hil pala ka ti ya school kali theng hil le chuang box silawa nang enga tingi ti lo tin kan hunga mi te po chu zo dia dia ta chuan lam fasha te chu kan pai ve theu mai nau pang lam hoi chan min din tlar tira baba black si minan saktir te renga ni kha ka khural dai lo kha mak ka ti hial zokin ka ria ka sen op ani lo vek chuan ka duk lukin karing a za thlak ti hian a za thlak zia soi fia zo tlat lo kan pin dan chu tlan hlirin kan thleng chho thak tlan ro un ti poni chuang lo om ngai na kan hrelo ni ber mai kan classroom kan thlen chuan keima tak chuan throm ka ti to mang lo jok a chan chu engdang wang ni loin hokong ka hupur em wangani class atangin ka chuak lo top mai done monile an ho nuwa chuak chau taila thamai ngem ma seng ti kai mo in mu hun kan nei don thowa za thar le nu no ai chuan atira ton tlang pop lo kha a tha zokin ka ring boxi ni ma se ka zak don hle ni engemo tul nei in lo ho ma le dai se ka ti kher mai hetiang ani te chuan in soilo har don riawin ka ria lo theilovin bandar chu lo ri tamiau mai boxia thian ten chu vek nuwa chuan ui ei ruang mai na nu khoya ka chuak vea ainga ma chuan kan hoi chuak ngam lo ve ngal ringota gate ka chu san lai te chuan ka hoi chuak shan lo han kal chak de vut chunin ka she boxi lo lai zet chuan ka kal chho zuya min lo hak lo niang alo mom te hlau mange kal nal nalila ni mai lo ngoi reng chuan ka kal chho ve nal nala dor om na lai chu chho don step a chuan thanglam hoi meu hian lo ding veng mai peka awa han tru lo take o lo ho tlang ve mai turania vur te po leilei la thang za te po tire theideu mai thei sin ti te chu ka ngai tu chho ta mai maya abul thlen chu ka nga hle lo tum beran hialo me alampo ka hoi chuak ngam meu lo tuna lo chho mek hi selep zai thiamania induna le inchona nei mi lawa ke ni te lulin kan kom phave hi lo mom hleni alo let ti zui fashana ka kal pel fu do ne munile I hodai tu rak lo nga ya pa ngai ta ka ti e ka lo ngak che zai thiam lar bula ho te po kan sak velo nui var jong chona ti ya iwan chi mom ta ke o ka te in ti kher aza thlak te mai ni o ka ti chuan aza thlak lo po ka ti chuang lawa special item te min lo nei saka lo mom kan tilu tu kania ate zui zel boxi ngai zual ngal viau su vur po ka trit velo wang che ka ei tur chau ka leidonia
ka ti chuan a chi nang mani chau ei te chu tuipoi ti lawang a ting e ya ka kai hup te po ngai ni mai lom ka i chak to ne leivat te ati zui zata nial po ka nial zui talo dora chuan ka lu san hala ka lei kep lo tak tak do ne mani le yes a tui chi e lo la ti ta la ya ti khan ei la ngoi rangin ka ti chuan a nuya zakher mai ruwa mi seng senga ngai mo thame ro ni lo vur ei mol mol chung chuan kan kal zela nuam si sheom si ni ber khovota vur ei po chu sheom kan ti phal lo umes ni hliap chu ruwa sur te she ve lo man le ya ti chuan ka ngai tu na ding taka tang chuan kai harin ka om chau ruwa chu lo tla tam deuh to ni in ni hliap kan khume mo mi bathlar vela kan ding e mo ni lo chuan thui kan thlen main kan hu man nge yang le ngai to chiang mang hlei lo chuan ka keng lo kan tingota cholok mayang ken lo chuan kan hu tak ngel do na ti ya mi gara sa chuan kan lu du na kela pek chu ngai to mu mal nei mang si lo hen ka ngoi le vung vung to zei lo thei thin bok si dit thli far fem te han tingotila ani lo dewin ka she bok sia rang wat thli far fem kan ti mai don mi in chung rang wa mor atanga ro tuilo tla chu ku chona do a pen per chak chaka ke hnunga ngoi rangin ka ding thung khati khan om vung vung su timeron per khuma phude uzuk chung hen ka mel zoka ani la chu du om takhen an nui ververa zolte kati chuan atiringota enge ti mel hen min mel zuya chutia ngai thlatura hanin siam rem meu chuan ka buai le loya ni hliap chu ka keng le si ka soi tum lo zo ka soi le dai ama la chuan makati mel boxi lom mel po pulo a ang deuh phiau jok ni ma in ka sia ni hliap mo au ki cho be sei lo tak chana donge ka ngai bel jok a buai zual deuh tlatin ka sia o akada loi mo ka tia ka ti zui ve maya la chuak la kalila po ti chuang bik lo ngoi reng chuan ka phor sat sata ka kapar lai chuan ka bek zi parin hong chu lo zip ve thunga kain her chu kanin mu nai kher mai ami pa jok na na chu a huai zoka ka tang aniang noi lama mel taran maya zolte thil thil du che ka ne ya zoi deuh sup phian kan ti ve nge ya min chang bok si lo a chun jom le na tur awang ta engtini motal min chan ve turania zak chung chungin ka soi ve bok sin mole kan han ngoi ta dai chu boru ka rit viang mai kan kal don mi tin mi po en lem lo chana ti zui da ya a shil hai thlak du fu ni ni hlia pin zon chung chuan kan chuak du na in serial ka le ti lo chuan kan in belova lungrol taka kal dun po ka ring hek lo kangai tu na chu wak na sakher mai tin ka zak lebo ka hlau ber le thleng tura ka du lo thil nge mai chu thleng ta ni hian ka ria engting nge ka pumpel ta kang enga nge mo ko lo soi kher kher le kalkong te chu han thui te lul soi tur ka sha box si lo ani line soi ta nge ti big box si lo kanin pen kan thlen chuan ro ala han lawa tam tak phei chu ni to lem lo ka ding da ta kha hon le mai ro tin ni hliap chu lama chuan ka ban pheya a asur tam to chong lawa angai don mi ti chuan I hu vek manang tin ka pelui ta thowa sentran tan chung chon ani o mang thale tin akal zui ngala tukhum hik deuh mem chungin kanin lampanin ka hota a in ka thlen chon ka pulo omreng mai a local tur te chuan soilok ve thin tur hinia kanin lom deuh hluta pu tu ti taka in ku thuak thlengin kan lain ban san thei meu lo atu mu masak ber kha kani miawa keila pangchang thiam ve tum sang bok duat lo tok lekin kan nung changla asual lo ve a kapu chu pum thalo inen tir tura local hi ni oma na ti hanin soi selvak phei chu ni lo ani angkum upadewa chuan ni dangan pailiam mai theyang khan clean to lova chuwang chu ni deuh ber zo ko me pahming an en jingkar lama private clinic kan paniak kalpui tur chuan rem kan ruata kapula chuan keima point ka kal theyang hruai kher ka ngai lo te lo tia mase pahming hi mi puitling takani hlawa holam takin thila tiliam mai lem lo kapulo tlomai ta po chona thil tum chu so son tir chuang lawang zan le kha ka zir chu ka ril ru lut lo chiang kher mai voina ru su hnuai zualte nen kan in zui holai ringot chu ka ngai tua enga tinge ngoi reng lai khan ka soi tlang shrok mai lo le aza thlak dan la thumun reng to tho buksia mase ahun lai kha chona harve emani asa se han thlen meu chuan tuang ti cha thelo hun de pom thin zong ani hi huai sena var thin em mumanga mu tal ka tum nen mu chu soilo erino mate ui kolin min lo la shep zui le ngal atu zinga chon ma fe a kapunen
pahminga nen kan pathum chuan pahminga motorin kan chuak ta a kan hming ziana la som pathum na ni dor mai boxia Benz po kan changphak lo anni an motoran thua ke ka in tlar thung anghang hak reng ve ta chu kan hun po thleng ve maya pahminga chuan alu puya ke pon lama ka lo thunga rei taknu an lo chua chuan ultrasound tiangai tinga lo mayang a thana nakina ti le chu boi thla kang tin pahminga chuan ultrasound ti turimin kalpui le a choya hun toniang pumpo arina satarai rai khop mai ultrasound kan ti zo kan chuak chu dariat le chan ve lo ri to a school ka kalman don talo ni hi apoilo ve atul na wanga kal lo chu lana big vak lo tiang mi ma tu lo puyan tlan bo lo mule na se zual te ka mu thei don talo ni hi ni hliap te kha lo ke nge yom sia eng tin nge tiang pahminga chuan kan tlan chu ma chuan kan school chu min biak sak nga la ni khat chol chu ka nei fel talo lo a ti tur phe chu ka shelem lo viau tlai lam dar thum vela ka pu ultrasound result han lam puya clinic en ti le nga chu ruwa man kan nei sa chu ni mai tu thon te kan an ei khama kapu nen chuan kan chung te tlo turin veng danga kan te chuak dun ta daya kalna tura puila chu lo hrenem ma se zara kan chung te ho ka hriat kual pha ve zela a thaphian tho mai in lampot lo to lovin ultrasound result lam tur chuan kan kal tlang hal daya dar thuma pel fel zot tia kan thlenga result en tir mai kan han tum chu ming ziak tu pa khalo khir neka rei yak min nga tir nu ka pu chu lu tir ve ta chawa result chelu tuk chu kan hon lo hlau zok pumpui alsara lo nei veniang damdoi te kan le fel nu chuan ngai tha in kan ho dun ta a atu ga chuan phur zetin school kai tur chuan ka in siam sur sura ka samte po ni dang zong ain ka thi mom dewin ka ria zol te mu chu ka chak tak zet to eng he hu chu soilem lo mai la a mel mu kha ka tharau ta na thani ti ka hre velo mole takal reng chu ni dang zong ain ka pen saw zok hen ka ria enge mi phur vete magdeu chu holama ho rual zia si hi kallama hen kan kal rual the reng lawa kalkong inang tho si chu han kal rual chang te po nei ve om takania voi khat ma hi kan la kal rual dun chin lo shim shima a mu po kanin mungai lovin ka sia school ka thleng chu mu mai in ringin kan hoi kual ngal de ngota mu tur po chum chuang lo ala kal lo niang ka bek te ka da fel nu chon corridora gate lan theina lam hoi chon ka dinga alo kal hun kalo ngak mi mai mi mu chak vete Trandara ri thleng chon mu tu reng om ta hau lo maya enge om zia school akal don lo ti nai mani le nge adam lo mu chak ma nak lai ma ber school akal le si lo chana wa ho du don ve min tingwai zo vek hian ka ria zirla ya poril ru ka pe thei meu lo ni chun chol kan nei vele chuan canteen la main ei puar turin ka chukla a gate ka thleng don chep tia chon mei che pakhat hian kan ni hliap chu min lo penol loya ama la chu ka hriat zong poni shan lo pol ria te mo pol ko zirla e moni karing akal mai tur chu ka auzuya boi tunge hei lo thon che ka ti chuan uzual te i atiringota school akal don lo mi ten kan zot zui shama o aniang a chen te bula kal thoi chu chak mail box e biak rei thei poni lo nakal lo chen te tel chu hriat a va thave mole zo zui turin akal ngal wang mai box si ni hliap te chu han hnim ringot mai la ama zual te rim reng anam box si lo am muarim anam lek zo khin ka ria lung len han hnem ziala ni lo chuan chun hudara rik don roi chuan kan class lam pon chuan ka chho ve ta a kan tlara chuan a kilbera ka thu thina kabul chia mi lo thut to wang chuan dar la ri che lo boka thut ngal kher po ngai lo veti in kan hmalam thut thlenga tanga ka bek chu ban mai ka tuma thut thlenga chuan ka in pala kan hi hliap chu bangkil lama chuan ka the phei dor maya kangal la chu anna em mai le ngal aru bung hialang chu ti nak line ka hanen chu vun chia lo pil nuan chawa ana te reng nen heti lek chu ni lawang a chung lam ta leng tini mo om turani kani hliap ti tlak chu ka chara chuat kil lam a bal la ya tlani boka a po tha thur khermai zirti tu do kan jo wara punchia kan da chon hruk fai tumin ka kal pheya ka hruk mol lai chon a me kil chu ka phela do kana chon pha in ka hrule hawa ka kil le tur ka lakang chu le khathem hi lo tla chuak zawa enge mo le khathem mai ni hau lo uluk taka thleni wang chuan chulai hmuna kal san ngot chu ka ti turani lo top ti ka hre chiang hle baka heni hliap hon tu bak hena kara zenei om lek silawa ama mu chak ngoi mu thei si lo laya a khut chuak tal kan mu ni chuan
na chok nang mai dam pui turani hi alang chu kaip tia chuan ka akta zawa ka be ka ni hliap ka khung fel nu chuan dara ri mai to don bok nen zung turin jun in lam ka pana mi pa jun na po zung talo chuan komo tan da na zo ka chuan lutin ka in kal khum sau sawa ka ke kor ip te ding lama uluk ta ka in thlep chu ka la chuak ta a honga chiar zui ta mai lo chuan kan nim le ria hei chu kan ni hliap rim laka ka chuan adang lam ta zar mai pen tui rim anam che ka chu mai chu ni lovin zual te rim te po hi phak hi la ka in hriat tak chu hong mi lawa chu tia da that mai te po chu ka du rum ruma ma se ka hon lo chuan om ziom don box silo umes voin skuli kal karinga hei ni hliapi kan thenoma mi ka lo ken tir mai keima nge in pek che du veu mai la nimin lama skuli chol dai box ka pe thei ta lo che ni ni zana tang khan ka khosi ka re hlei thei lova voin po skul kal ram ka tum nain ka khosi ka lom reng box ya chak veu mai la ka lo kal thei ta lo ni kadamanga kanin hmule thuai ka be sei always zual day a eng ber chuan nge min ti lungoi hlia chu ka hrelo ka lom veng rengot mai nia mole ma se ma ber adam lo boxi ka thle that le mol lai chuan dara lo ri tamang manga man mo zetin ka chuaka kan classroom ka lu che chu tunge jf dictionary keng tin kan aw mai te renga min mel thalom te renga sin ka thut pui pa lai chi mom kum hlun ti taka engei ria du min zon mai ro sa prong te chu ka hreve kalom yes le no in kar ve kaloma oma lo ti le song to tlar nung lama mei se pakat mel fai veng te hina lo lek chu wa a ka pan phei rang kher mai ka en tur ber chu always tini om zia chu shever yai ruai mai la om zedang le ko dan bi ka ne yam ti ka hre chak eteta chu wanga han lam tarwai mai po kani ka han phet chara pujef soidana chuan always chu zia in englai po in tinani englai po in katana omreng ti nem ni ma se for you ti po da tello a da tel zakaniang tian thre thiam turamin ngai niang nuiru ver jung chuan ka thutna lam chu ka panzui le tang hala limin lom rovia maila ama ber adam silo wangin karil ru chu pangking viawa zan lama tlo turemani don le nge tlai school bana kalila moi zokang ma senin anin po ka shelo khame chenau pangni hliam in petu kha school bana hu ngei turani chuan aninom na lai zo tila in thak felila kal ta maila uniform nen kal zo kila thil ti kwal tur omang takin chona rem chang zo kang period hunung ber chu nei lawila ka ti hle maya ma se anga yang bokin kan share chuak le ta dapa kan ban ve meu chon high school lam chon lo re le vek to awange yom take o ka tum lok ve na sat nen a tha tho tu ra nga yang naktuk lama alo la kal lo cheu ni chon tlaya ka hre thei to che kanga baka ka kal kual ngai lova ka chung te ngai lo thalo palang atuk lama ni chon kani te po ka hril lok thei dona ma se ma chu ka mu chak si ni tin kanin zui ho na thina chon school bag nung puakin ka kal naknaka na mani chawa chu ti han kal chungai tu thui duang reng viau inuam sam lo em ni tin kani chuan in chung ka lu chu min lo zo ringota nuam same enga tinge ke ti chuan a eng ni shan lawe I melang wi e ma nai nei ni lo mo at ti zela ni lo we ka thalom bo ruak uap lu tu hen min ti zoi niang te ka ti ta vel mai maya na ka nei shan chuang bok si lawa zual te dam lo ka ngai to na chu ka mela ka lo lan chua tir deuh zok ni om takani ani don chu von chu ha thlak khop mai khuwa dur khup ringota atla du mang si lo bo ruak ka ha thlak in bol la zia mai anga ti chun jom zata a soi dik khop mai ka in bua zo chon ka jang de huai hen ka sia ate naktuk chu kan school ami dam lo kan tlo koi mai thenia kalo ho hun pangai kalo then lo palpon ka ti chuan abung ro rem fel lai chol me hen min ena kani mani se ka te lai tanga ka ko na chu kala thla theilo zel chunia dam doina mo ai anina ani chu lo ho tlai lo ula a enge na a ati zui zung zunga anan soi ber po ka hre chuang lo tin ho lom zetian ka changa kan soi thui don chon dot soi nge yangai mel chu wangin dot soi ai chon in thir fili maila atha zok zana le khazir tura ka thu chu ka sot puilo chiang khermai ka notebook nung lama te chuan zualte I lal ngai zuali ti vel te chu ka ziak vak ringota exam na chuak lo chiang viawin ka ring
Illustrium flames ka tiang te po ka chok ve na salom ma se chuak thate chiam lo a hawe he tiang tue mo ngai tu chu chup mai lom ti te chuan kain nem le ria atu zinga chuan ka pu ho tur chu ka han thla a angai lo ka ti chungin cheng sang ni ngot mai ima mo hunai mana ini te dil renga nuam lo siang ti in min nu chi a kain thla rungang reng viawa ka chung te hian mamo ka soilem lo point pui samin pekin har sat vak lem lo khosak har sa tak kan ni shan lo ba ka ke hian rui na ni mo ho mai ai mo ka mangai lem lo ti an hre chiang vetlat school kal tura ka chuak chon he di hian ka ngai tu zui neu newa zol te na vakal ngot chu aza thak ka ring midang tu ma in an tlo ve om bok si lowa ke ke lo valan ngot chon a chung te chon in ngai zonga min ngai nga nge yanga a thaberangem ke chu lo in da thatai la ama tan apoi thengem ti thleng chon ka ngai tu a chuiro ka thutluk na tur ani point ka hrelo ron tur dang om lo ta chu ka thu beralom ka kaldon chuna chuan ni hliap in petunu khamuin ka zot tangeya ani nom na lai chu soidan manga chuan ka hreve maya han bo veu na tur omin ka hrelem lo nga nei chuan ni khat po hi lo rei khop mai sana battery po a chiang lo tai mo kan ti rum mai lo hu phur deuh phur ruang reng taxi chuan school ban vele mani in kalpel mewin ka kalta wangwanga veng in thenom mai kan ni lo wang chuan ka man mo deuh bok nen ani nom na lai vel ka thlen chuan ka thlan deuh hluama man mo mel taka lu ngot chu ni berlovetin ka toy khumuang vela thlan sa te po dai deuh mana tangai tu tel hau lo cho pa ming zo na chang ka hre hau lo anu ming po kala hre lo cheu engting ema alano pang ve sen in chu ka zo chota kang le kongkam dora chon ka han zo ta an chung kwa ama chau ka hre bok sia mi chan vak ngai nan hrelo lu thak hau lo chu ka hiat tan ani der mai ke ti mishing ka mo piang mai chu ka zot deuh chot veka aniang tiamin ko hmula chu in ni ngota ka lut sual to le ngal kong pui dunga chuan ka vei tuak seka ho mai tu remoni ka ti ril ruk lai chuan ni hliap min petu te kha local ta hnak naka nap khon pachang mon soyang main ka khiwun wun mai lom le lo beidon man to nak laya ani chuan in ngai tu buai mop lovin zual te ten chumin ko hmu zui ngala voi engemaw zat ka kalpel hnula lo ni rengin concrete building pa ngai tak cheithar ani vak big lo ni ti hriat ang reng deuh mai hi nia mu du nei lem lo chuni la chuan emo thil zuar vak kwal chi te chuni la chuan ka lu chak lo na pol ta kani nge yang ma sema zual te in ani miaw sialom le kong khar pui lian le han hon po chik tro mel puam tak chu ka kik ta kau kawa ani na phui thaviaw nge mani tu ma in lo lu don ti po chu ka hrelo nge min chhon lo hrim jok ni mani lo ma kon fi lo sa nak line mo kong kabula chan ka ding zoom zai maya kik non le ka tum lai tak chon kong khar chu lo in honga kamel zok chon ka hriat nu ang mange min en wangwanga keila ka lo lai ve tum sang bok nen soi mai tur po ka hrelo lo lu dro engei du tin kong khar chu hong zaw zui ngala zual te ni em te chu kan ti tlai khon hu le peka thamit china khan kan rek bung le dayang